ole kan mizo mai sai thiam em mai mi tam tak ti le mizo te zinga atam zo pina zai thiam kan ti em mai pi da du I nal rin de ka khiang ta in autograph ti asak shelo fa hi mizo kan mom la ve e pi da du na aron sa hi athiam ti lo hi tu ma kan tin pi da du pe chu azai hi athiama em na bo sa se athiam ti lo hi kan om lo mizo a chuan mizo me che pe chu na zai thiam ti ber kan tam om e tin mizo zinga zai thiam ber a me pa me che mi pa thang chung lo wa zai thiam all ang te po in zai thiam ber ti sai te po char ngam te po tam em ma da di autograph ti la kha thiam tak men ron sa tunu la hian mizo mi pa ve thung zai thiam em mai kan nei pu van rel sai lawa kan sianga chu chun autograph ti la da du I la ron cover ti la ni ron cover dan hi a life ang reng khop mai ani chu ti mai mizo mi pa chuan a profe a ti mai ang asai hi a thiam boka kan siam ka level azai level sim ba pida tu ri di khiang te ten level khat ang deuh an ni tunu la hian sai lo wa hian pida du I rin di khiang te ina autograph la aron sakha aron cover ti mai o tiang chun aron savia aron save le a thiam rem da du an a thiam zo kem tunge thiam zo ti tunu la hian kan zero don ni zero wang tua rem lai suy chun ro yang bom thir noi chu chẳng to nu ai em mo ka don dia chuan chu lai tak ka hôn nia le autograph bia thu zua yang shil tu ruan kim le lai min ngai ti re khir chang in lung lên ni re la re hayang tar lo ruan lui sak me sai lo nghe chu a van lo zai thiam em pe o de ro kan se vet mizo mi pa chuan ti ni puina zai thiam ka ti ber te zinga mi nia mizo mi pa hian zai thiam mi ti ber thang ro ti ta se ka bui mop karing sai lo hi thiam pera ka han thang lo ngam chi lo ti mai ang tin chu ko mani zai thiam eng la po sa se thiam a moi je hi ka ti hei han enila tila a record na hi studio a mumal tak uluk tak a record ni lovin rian te musician thala tu mo yang te noya tianan ran cover dia a o hi alo flexible ti hi chiang ani azai thiam zai he thiam azai thiam ani thir zelang mana sialam kalelain kaduang ne se mo lung le kal siam chang tin rel tuang khama anne ma dal chuan na
sẽ autograph bia thu doai yang phil tu rual kim lên lai mi ngày ti re thir chang in lung lên ni re la hayang tan lâu ruan hui sa mê mizo trong hi ni he la hian ron sei fi ki don nge mizo trong hi kan thiam tu lo tam tak ke chuan ala thu hi han ngai tu chi hen amoi ami zaleng chu kan thiam lo mai the mi trong thren ka thil mizo lat thu po trong upa kan ti hi tel dewa ama ro chu ala thu ki amoya autograph ti pe chu kan ri tangin da du ina lar tak me mizoram zo fa ta na ron war chuak lar tok me ron war chuak kan sha ko me mizoram chung ne phon ram po tang te pon zo fa te kan sha ai thiam sia ron sak thiam sia te tu ni sai lo in ron ko war le ania ni mizo mi pa chu sai lo hi zai thiam ber pola chal hi tam ta kan om ni chen ka chun an chal lo mai the ya ri lu nang dak lo ma ro chu azai thiam ti tu hi ka ri tin na chu tu mizo mi pa zai thiam ber ki pang ka so thin hi wala sai lo ti hi sai hi tam thi ko me tin mai chi hen da du i hen tam em em pakani chu la da du ina autograph ron hit tagaron sakka sai lo ron cover le ani la chen athiam em mai mi sai lo wat deuh mai han ron sa le a athiam mizo te hian zai thiam kan ti hi zai mi tam tak kan nei ama ra chu ziang zai thiam tlem te kan nei ziang mai tan thiam ta ka hela ron cover amoi tho kan ni mai thaleng o rầm lâu sẽ thinh và khoai yang xích quy căn tông căn trin dấu ta khuyên truan về ang mô mà na lung ruan dài vô giá kha lại suy tua rem khar tin honin bia mang thu tin dài ang shille hayang renga thân mur lan hi ka shin nun hia tông lê ang mo autograph bia thu zwa yang phil tu kim lên lại min ngày ti re thir changi lung lên ni re la re hayang tar lâu rual lui sa me autograph bia thu zwa yang phil tu rual kim lên lại min ngày ti re thir chang in lung lên ni
rianga autograph ti la pe chuan wala sai lo le robot du zuan as a chef zai ming ta ten super try o in zora ma ron oi tu kan rian la re na mani tuna hian tuna ala ron cover le na in me ka ti ya an jinga as a chef zai ming thanga mol lu liam to sai lo po hian ala sakai na feel ti chianga amoi ne ron thloi hi amoi thlot ani chuwa chuan he lai hi asa to tu ka ri ta chuan da tu la sai lo nan thiam ka ti ber thiam jok thlang ro ti ta se ke chun thlan tur ka hrelo an thiam thlot ani nang ni pon thil tu te pon mo in ti ve nge ka ring tok phatango